Zaninah hian nichinah khan kan Chairman leh kan Secretary te pawhin an sawi a, Cancer natna avang hian hei ka buai rei ve ta khawp mai a, 2020 kumah khan Rectum cancer, rilpui cancer in Aizawl Hospital ah khuan May thla ah May thla tawp lamah min zai a ni. Tah chuan stage four a lo ni tawh a, chuvangin stage four kha enkawl a lo ngai khawp mai a, keini kha Covid hlau reng rengin Gauhati takngial pawh thleng ngam lovin kan awm a, midang cancer treatment avanga Gauhati kal te kha leh hmun hla zawka kal te pawh kha Covid an vei a, an chau lutuk, an ngaihtuah awm khawp mai tih te kha kan hriat thin a ni. Chuvangin kan kal ngam lo va, tikhan chemo vawi li la turin doctor in min ti a, chuan radiation vawi thum kan ti bawk a, chuan Radiation ka tih zawh khan kan doctor khan chemo kha vawi hnih kha tawk mai rawh se la tawh lo mai rawh min ti a, vawi li la turah vawi hnih kan la a, ka tha khawp mai a, college ah Serchhip college ah han thawk ka ni a, college ah te pawh kan thawk chhunzawm ve leh a, nikum March thla atang khan principal charge te kan la a, Chuan April thla ah New Serchhip Pastor Bial Chairman mawhphurhna te kan la a, Principal mawhphurhna pawh kha ka duh lo tak meuh a, ka tlin lovin ka hria a. Amaherawh chu kan thawhpui ten tih tak zetin thawh eng nge ni thinrim khawpin min nawr lui ve deuh a, kei a kar ka tia Principal charge kan la a, chutah bial chairman kha ka huphurh em em a, a thla zawnin kan ni zui leh a. Tiang chuan College Administrative Building Principal charge ka lak atangin building lianpui mai sak hna kha kan han tan leh nghal a, chungte atang chuan keimah khan pressure a awmna lutuk a nih ka ring a. Ka chau thin em em a, ka college kal hawng hi kan sitting room thutthleng ah hian ka let tawp a, ka muhil nghal bawrh bawrh a, tikhan ka mu tho a, a chang chuan ka inbual a, a chang chuan ka peih lo a, chaw kan ei thin a ni. Chuvangin kan nu a ngaih a tha lo va. I CEA test teh a tia ka thisen cancer hrik thisen a tam lam a ni ber ang chu. Min test tir a, a lo sang em em mai a. Chuan Aizawl ah doctor te kan rawn hmu a, kan doctor khan a phai lama kal a tha ang an ti a. Zuk leh hmuam ti ngai lo tan chuan CEA ah khan five a nih chuan a maximum a nia a hlauhawm tawh a ni. An ti a, mahse kei kha 8.75 ka ni daih a, a let tep khan ka CEA kha a lo sang a, chuvang chuan Delhi-ah Max Hospital-ah kan zu kal ta a, chuan min han en a PET scan atang khan khami ka rilpui cancer stage four a lo nih tawh avang khan khata tang khan a lo spread kha a lo ni a, Ka thluakah leh ka chuapah cancer a rualin an han hmu a, ka chuap erawh chu min zai a, chuan ka thluak chu radiation an ti a, tiang chuan ka tha leh viau a, amaherawh chu kuminah khan routine check up pangngaiah kan zu kal leh a. Ka chuap leh ka thluak ami treatment ka lakna kha a lo dam ang reng khawp mai a, mahse ka chuapah a dangah a lo awm leh a, chuan ka awm chhung hemi lai vel takah hian gland a lo awm a, enge ni thal bek an tih ang kha, chumi chu a lo cancer a, chuan he laiah ka kal leh ka thin inkarah hian Chutiang bawk chuan gland cancer a lo awm leh bawk a, cancer chi thum ka rawn hawn belh leh a, a hmain chi thum tho ka nei tawh bawk a, tunah hian cancer. Chi ruk ang vel nei ka ni ta a, chung chu kan sawi hmasa duatin mak ka ti em em chu hetiang anga cancer ina min tlak buak lai hian 2020 kumah May thlaah min zai dawnin kan kal dawn hospital-ah Aizawl hospital-a kan luh dawnin Kan khumah Bible in keu sa hi ka chhuah dawn hian kan la a lo in underline tawi te hi chang khat lek hi ka chhiar a, chu chu Isaia bung 51 12 thu te hi a ni a, Nangmahni thlamuantu chu ka ni a, mihring thi leh mai tur hlo bet ang lek hi engatinge in hlauh le tih hi kan hmu a ni. Chutah chuan ka rilru awm chu kan nun nei hlo hlo bet ang lek a ni. Cancer hi nei lo mah ila eng emaw vang hian ka thi dawn tho tho a. Mahse chutih lai chuan kan Pathian thu chuan nangmahni thlamuantu cheu ka nih hi min ti a. Kan Pathian hi thlamuanpui tlakah ka ngai lo a nih chuan enge ka thlamuanpui anga? Engtin nge ka him ang tih ka ngaihtuah a, chuvangin kan Pathian hi vante kai phar a, leilung nghahchhan siamtu a ni. Tuifinriat te tifawna nasa taka ti ri hum hum theitu, lei leh van siamtu Pathian a ni a, chumi chu ka thlamuanpui zo lo a nih chuan eng hi nge ka thlamuanpui ang tih ka rilru a awm a. Tikhan chu Pathian thu hmang chuan Pathian thlarauin min awmpui a, ka cancer kha keimah hian min sawk a awm lova, hlauhna a awm lova. Damdawiinah kan han thleng thla a, Aizawl Hospital ah. Chutah pawh chuan damdawiin kan han thleng chiah a, kan nu leh kan fanu leh kan nau pakhat lunglei mi nula pakhat nen, Ṭhingṭhiin kan ṭawngṭai rual a, chuta ka rilru lo awm chu he he damdawiinah pawh hian, he hospital ah pawh hian ka hnena awm Lalpa kha a lo awm reng mai a, enge hlauh tur awm tih kha ka rilru lo awm leh a, chuvang chuan umm. Engmah hlau lovin min zai dawn pawhin nurse in min rawn ko va, lo kal rawh le an tia ka lo in hasa vek tawh a theatre a luhna tur thuamhnaw. Kan nu te pawh khan min lo en mai lo ni, nurse kha an lo hmu lo pawh a ni maithei e. Ngawi reng khan ka kal a, inzaina khumah ka va mu tawp a, kan hawi phei chu hla deuhah khan kawngkharah hian an lo Ding a ka va bai bai a, chu zawng chu ni. Tikhan min zai a, tha takin, hlawhtling takin min zai a ni. Tiang chuan kan Pathian thu hi eng hunah pawh hian min thlamuantu ni tih hi zaninah pawh hian kan sawi tel hmasa duh a ni. Chuan aw. 2020 ah May thlaah rectum cancer hmuh chhuah ka nei a, 2023 May ah tho thluak leh chuap cancer tichuan kuminah July ah thla hmasa maiah khan chuap leh awm chhungah te thin leh kal inkarah te cancer hmun rukah Hmuh chhuak a ni tih kha a hmun eh a hun te nen khan chiang deuh hlek zawkin kan sawi a ni. A thu hmahruai a rei lutuk dawn e tawi tein Pathian thuchah han sawi kan duh a. Zawlnei Mika lehkhabu bung sarih chang sarih thu te chauh hi. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Mika bung sarih chang sarih. Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang a, ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang. Ka Pathian chuan min ngaithla dawn a ni. Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang a, ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang. Ka Pathian chuan min ngaithla dawn a ni. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Malsawmna dilin Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa. Zaninah kei mi chak lo tak i khawngaihna avangin helai hmunah hian i ropuina puang chhuak turin i thute puang chhuak turin hun tha min pe a, kan lawm em em a, lawm thu kan hrilh che ni. Lalpa zaninah hian Kan zingah nang lo ropui ber la kan duh a, i thu te hmangin Thlarau Thianghlimin kan za vaiin min pawl leh ang che. Lal Isua hmingin chung chu kan rawn dil a che. Amen. Umm. Tuna Bible chang kan chhiar kha kei rawh chuan Lalpa lam ka en ang a tih hi 2020 kumah cancer natna ka neih min hmuh chhuah hma lawkin bial inkhawmpuiah thlarau lam thupui sawi tur a ruat ka ni a, chutah chuan ka thupui sawi tura tih a ni. Amaherawhchu khami kumah khan Covid avangin bial inkhawmpui kan nei thei ta lova, ka sawi ta lova ni. Amaherawhchu cancer te kan nei chho ta a, kei erawh chuan Lalpa lam ka en anga tih kha ka tan khan a lo pawimawh em em mai ni. Kei erawh chuan cancer lam ka en anga tih a ni lova, kei erawh chuan kan chhungkaw harsatna lam ka en anga, kan fate sualna lam ka en anga tih pawh ni lo. Lalpa lam ka en ang tih kha ropui hi ka ti em em mai a, chuvangin vawiin thlengin cancer natna tam takin min tlak buakin chemo ringawt pawh hi ka vawikhat lak hi darkar 54 vel a ni. Darkar 54 vel inzawm zatin kan han khai a. Keima chemo lak ang la hi vawi khat an lak pawh hian an chau ngawih ngawih a ni. Chau tak hi ni thin a ni. Mahse, Pathian khawngaihna ropui tak ka chang a, tunah hian vawi 16 ka la tawh a ni. Vawi sawm ka la hma bak a ni. Pathian khawngaihna in ka la chhuak thei ang tih ka inbeisei a ni. Amaherawhchu, Chung chu keimah chakna hi ni lo a ni. Keimah hi chu mi hriselna tha ve tak thin, dam loh nei vak lo thin ka ni. Amaherawh chu tia chemo kan neih kan lak a kan chauh hnuah hi chuan eng emaw ni neuh neuh hi awm ve reng ta a. Mahse chungah chuan Lalpa lam en mai hi ka damna a ni tih hi Ka hre chiang em em a ni. Zaninah pawh hian keimahni hoah pawh inkhawm ho zingah hian taksa a harsatna nei te, chhungkua a harsatna nei te, mi zinga sawi rem si lo, min kam tlat tu eng emawni nei te pawh kan awm ang. Mahse chungah chuan Isua hnenah thu thlen ila, kan phaw hian min thlamuan ang. Fakna hla chuan a lo ti a ni. Lalpa lam kan en hi kan damna a ni. He lam ka en hian damna a awm lo. Han sawi dawn ila chhip atangin hetah thlengin cancer in min bawm a. Tunah hian cancer mai hlauhawm tak A tir te pawh a min en a, i rectum ai hi chuan hei hi ka ngai pawimawh zawk tia min tirh leh ngatna, radiologist te hnena min tirh leh ngatna, cancer mai thei tur a ngaih te ka la nei a ni. Chuti ang zawng zawng chu Pathian chakna ringin vawiin thleng hian chaw ei tui loh vawikhat pawh ka nei phah lo va, ka mut tui loh phah lo va, Keimah chakna leh keimah theihna a ni lo, Pathian khawngaihna a ni tih hi zaninah hian kan sawi duh a ni. Chuan harsatna kan tawh a, kan buai viau hian nikumah a rualin ka thluakah leh ka chuapah cancer a awm tih doctor in min hrilh chuan ka rilruah hi chuan Rei ka dam lo ve tawh dawn a niang a tihna kha doctor room ah kha chuan a awm a ni. Chuap cancer hi an dam rei ngai lo. Tia thluak cancer pawh an dam rei ngai lo tih ve ve ni se a pahnih chuan aw tihna rilru chu keimah pawh khan ka nei tho a ni. Amaherawh chu chutah pawh chuan Lalpa lam en tih hi ka rilru a lo awm a ni. Zaninah hian kan zavai hian Lalpa lam en ila, Lalpa lam kan en hian enge kan hmuh? Lalpa lam kan en chuan min hmangaihtu, ka thih ai thi boralna laka tanga min chhandamtu Lal Isua Krista hmangaihna hmel a lo lang thin. Chuvangin a thlamuan thlak a ni. Lalpa lam kan en lo apiang hian kan hrehawm thin. Keimahni harsatna lam, kan natna lam, kan buaina lam kan en chuan keimahni hian tuarna nasa zawk Setana hian rang takin a rawn thlen belh tir thin. Chuvang chuan zaninah hian min hmangaihtu keimah vanga Kraws a thi. Lal Isua Krista hmel en mai hi damna a lo ni. Chutih rual chuan Lal Isua'n min chhandam ringawt hi a tum a la ni lo. A chanchin tha hril turin min duh a ni. Min tir a ni. Khawvel zawng zawngah kal ula, Thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u, min ti. Chu chu ngaih pawimawh hi Kohhran hote'n kan hnapui a ni. Kei pawh ti chung hian ka awm hle hle thiam tawh lo. New Serchhip-a ka haw chhoh chuan damdawi ti hote nen te a chang chuan Masi Sangati rawngbawlnaah Muslim ho zingah te keimah ngei te in thu kan sawi a, ka tawng hi mi an let ang tih pawh ka lo hre ngai lo, ka lo ring ngai lo. Mahse, Lal Isua'n hmangaih te hnenah khan chanchin tha hrilh hi ka bat a ni. He cancer avang hian eng hunah maw chuan khawvel hi ka chhuahsan dawn, a rei dawn em ka hre lo. Pathian khawngaihna avangin rei deuh pawh la ni mai thei. Mahse, cancer lo pawhin eng emawin ka thi thei. Chuvangin ka dam chhung hun tawi te hi keima tan hian hmang thei ka ni tawh lova. Lal Isua Krista tan chauh hian ka hlan a ni. Chuvangin zaninah hian Lal Isua lam kan en thin hi a va pawimawh em? Khawvel lam en turin Setana hian min duh a. Khawvel lam kan en chuan mi thenkhat chuan hmeichhiat mipatna ah nula tlangvalna ah hlimna awmin kan ring thin. Chu mi kawng chu an zawh a mahse a tawpah chuan beidawnna leh mualphona, hrehawmna, A tawpah phei chuan HIV, aids te. Chutiang chuan thenkhatin ruih theih thilah, damdawiah te, zu-ah te, eng eng emaw ni ah hian hlimna awmin an ring thin. Mahse chu kawng chu an han zawh a, tawpah chuan beidawnna bawk. An kal nasat poh leh an beidawn a zual. Ka ti thin. Damdawi ti ho te nen te, zu zu in thin ho te nen te kan han inkawm ho va. Nuam ti awm deuh hian awm mah ula, in nun chhungril hi kan hria a nuam lo. Lal Isua tel lo hian engmah a nuam a awm lo tei ka ti thin a ni. Anni pawhin dik an ti chu chu. Chuvangin damdawi number four a injection ah te engemaw lai chuan damdawina a thawh lai chuan a nuam an ti khawp mai, an thaw veng em em. Mahse tih reng la tur an nei lo, an tih reng leh a hlauhawm. An injection nan lo inhman ṭawm a tunah phei chuan chung avang te chuan HIV positive kan ngah phah lutuk. Hepatitis C vei tam tak kan neih phah. A ti rei apiang hi an mang anga an bei a dawng. Chhanchhuah ngaiin an rum tak tak a ni. Zaninah pawh khan chaw kan ei kham chiahin ka phone a lo ri a, kan la a. Number four ti thin zu zuar. Chumi nupui chuan mi rawn phone a. Aw chumi nupui chuan mahni mi rawn phone tawh a, a mang a zia te, a tawpah an pa chuan camp a luh a duh a, home a awm a duh a. Chuan khilai kan Masi Sangate tirhkoh kan hrilh a lo tlawh hram teh a theih chuan lo dah lut rawh kan inti a. Naktukah indah luh an duh a, chuan kan tirhkoh chu lo zuk kal a ni. An pa pawh chuan kem a luh chu a lo duh a, amaherawh chu an duh lai leh an duh loh lai inkar hi a hnai lutuk a ni. An nun hi a rum a, a mang ang chhantu hi an ngai em em. Zaninah hian keini ang hian. Lalisua ringtute hian anmahni chhan chhuak tur hian ke kan pen thei dawn lawm ni? An kawng zawh lai khan ning tawh lutuk chhan chhuah an duh. Mahse anmahniin lo kir dan an thiam tawh lo. Chung mite chu keini hian Lalisua ringtute hian rawngbawltute hian An hnen kan thlen loh chuan anni chu he biakinah hian an lo thleng pha tawh lo. Lal Isua pawhin van ropuina kalsanin he khawvelah tihduhdahna leh mualphona tawp khawk tuarin hrehawm tinreng turin keini min chhandam tur hian a lo kal a ni. A hnung zui turin min duh a ni. Lal Isua hniak hnung hi kan zui ngam dawn em? Nge keimahni mawi nan, keimahni duh zawngin Lal Isua'n a hmangaih em em, anmahni tlan tura a thisen chhuaka tuarna te hi kan hawisan dawn. Zaninah hian Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang. Lalpa lam en ang u. Chutah chuan min hmangaihtu Lal Isua leh a duh zawng kan hmu ang. Amah min hmangaihtu Lal Isua ringawtah hian kan tawp thei lo. Lal Isua vanga kan lawmna ringawtah hian a tawp thiang lo. A tan hian kan tuar tur a ni. Chuvangin zaninah hian ka rilruah chanchin tha hi hril rawh u. Lal Isua'n min tih hi pawimawh em emin ka hria a. Sawi lo thei lo ni hian ka inngai a. Marka bung sawm chang 47 kan en chuan Jeriko khuaah Lal Isua lo kal a ni. Lal Isua chu mi tam takin an zui a, chutah chuan mitdel Bartimaia kawng sirah a lo thu a, Lal Isua leh a zuitu te thawm a lo hria a ni. Mi tam takin an zui. Chutah chuan Bartimai chuan Lal Isua a lo kal a ni tih a hriat khan a zak thei tawh lo, zah a dawn thei lo va, a mit del tih tih var sak turin a duh lutuk a. Chuvang chuan Isu, Davida fapa min khawngaih rawh tiin nasa takin a au a ni. Miten nasa takin an khap a, mahse a au nasa lehzual sava kan Bible chuan a ti a ni. Chutah chuan Lal Isua kha a ding a ni, han ko rawh u, a ti a ni. Chutah chuan ka rilru awm chu Lal Isua mamawh em em tute hi mi tawngkai lo tak tak te, Kohhran ho zingah pawh hian lo tel ve lo sela kan duh awm tak te, Kan inah pawh lo leng se kan thil an ruang tih hlau a. Kan veng kan ven tur te hi Lal Isua mamawh hian an av a ni. Isu, Davida fapa min khawngaih rawh. An au thawm hi zaninah hian kan Pathian hian a hria sin. Keini hian Lal Isua an pan tur hi kan khap dawn em? Lal Isua an lo kal rawh se tih chuan a kiang i mite chuan thlamuang takin awm rawh a ko va che an ti. Lal Isua an a koh nih hi va thlamuan thlak em ti ru. Tichuan Lal Isua hnenah va kal a, Lal Isua'n a lo ti dam a ni. Lal Isua khan mitdel Bartimaia thuamhnaw tha pawh nei lovang. Mitdel kawng sira thu mitena an hmuhsit Lal Isua'n a hmusit ve lo. A ensan thei lo. Lei leh van siamtu Kan Pathian ropui ber fapa kha a kalkawng lai, a kalkawng kal lai au dingtu kha mitdel Bartimaia a ni. Lal Isua khan a ngaihthah reng reng lo. Keini pawh Lal Isua hian amah ringtute, a rawngbawltute, amah zuitute hi a thisen a tlan, Setana bawi a tang mek si te, mang anga rum lung ngai taka awm mek te, an nun kawng zawh lai ning ngawih ngawih Lal Isua pan duh te hi kan lo hmu si tang a, kan lo thlahthlam palh ang a, Tanpui tlak loh kan lo ti ang tih hi va hlawm em? Lal Isua hmaah hian kan la ding dawn. Enge kan sawi ang? Lal Isua khawiah nge thlarau bo ka hnena i rawn hruai te? Min lo ti sela, enge kan sawi ang ti ru? Lal Isua hmaah hian kut ruaka kan din chuan A va zahthlak dawn em? Thawhna hun reilo te kan nei. Kan thawh theih hun chhung hian i thawk ang u. Tunah hian kan ram hi, Mizoram hi sualna chi hrang hrang avangin kan lungphum hi enghing mek a ni. Kan hre thin tiru, HIV tamna ber state han nih ringawt te hi Kristian ram nih nen hian a va zahthlak em, a va inhmeh lo em. Tunah phei chuan drugs tawlh rukna kawng kan nia, a crore telin an man teuh teuh mai. Chi hrang hrang tiang chuan Mipat hmeichhiatna pawh sawi zahthlak khawpin Pathian duh loh zawng kan ti nasa lutuk a, a tawpah chuan kan mipa te an thi nasa lutuk a. Hmeichhia leh mipa kan death rate a inthlau ta lutuk a, mipa kan tlem ta. Mipa hian, mipa awm zawng zawng hian nupui nei vek pawh ni ila, hmeichhia eng emaw zat a sing tel hi pasal tur hmu lo an awm dawn tho tho. Mipa kan tlem lutuk tawh. Chutih lai chuan vawiin la thi lo nimahsela damdawi avangin sual avanga thih hma bak chhawr tlak loh engtikah nge thih ang tih ena kan en an tam lutuk. Chuvangin kan ram dinhmun hi a chhia a a nghing tak meuh meuh, kan lungphu mi a nghing tak meuh meuh a ni. Chutih lai karah chuan eh. Nehemia lehkhathawn kan en chuan Nehemia khan kan chan a chauh zia in hria e ti chho va. Jerusalem kulh te a kang tih te pawh in hria an ti a. Chungah chuan Juda ho kha nangmahni ho inthlah dah vang a ni. Pathian duh lo zawngin in awm zel a, ring lo mite an zar zawm a tih zawngin a sawi lo. An bawhchhiatna zawng zawngah khan ani chuan a bawhchhe ve lo. Mahse, Pathian hmaah thupha chawia tawngtai chuan kei leh ka pa chhungte chuan kan lo bawhchhe ta si a. Kan lo sual ta a ni, tiin a mawhphurhna a lang a maw ni? Chuvangin, Jerusalem kulh chhia tung ding leh turin nasa takin a bei a ni. Kan ram lungphum sawi nghihna awm lai hian chim ral mai hlauhawm, chim ral pawh ngai lo, keimahni leh keimahni pawh hi kuminah ringawt hian Serchhip bik ah chuan Serchhip District bikah Piang aiin thi an tam zawk. Piang zat aiin thi zat an tam zawk. Chutiang chu tunah hian kan ram dinhmun a ni. Kan hnam lungphum hi a nghing tih loh theih a ni lo. Chutah chuan Kohhran hote hi kan ral bang dawn em? Tunge mawhphurhna la se kan ti? NGO, yma te, MHEP te, Leh ring lo mite, kan zingah pawh lo tel pha lo ho te hian mawhphur sela, kan hnam lungphum nghing hi min chhan chhuak turin an kutah kan dah dawn em ni? Chung chuan kan beisei ang hi min thlen lo vang. Vawiinni hian kan ram leh hnam tung ding leh tur hian chhan chhuak tur hian Lalpa hian midang a ruat lo, a kohhran hote min ruat a. Lal Isua'n Min hmangaih zia hria a, Lal Isua hmangaih te hmangaih let ve turin, an tana tuar ve tur hian Lalpan min ko va ni. Zaninah hian sawi tur a va tam em. Chuvangin zaninah hian kan thenawmah, kan bul hnai te te ah hian Lal Isua mamawh tun va tam em. Kan velah buh lak tur tam tak a hmin ta. Anmahni a turin kal la, Lalpan a pui ang che, i chakna ring lovin Lalpa chakna ring mai rawh. Zaninah hian Lalpan min pui a duh alawm, pui theih tur hian keimahni hian ke kan pen thin lo va. Kan mang ang thin a nih hi. Aizawlah te khuan ka ti, ka rilru hi mi ngaihtuah dan nen hian en ang lo awm nge ka ti thin a. Kan biakin te khu ropui lutuk ringawt mai ni. Kan biakin te hi chapo pui tham khawpin a ropui. Chapo pui tham hi ni tak tak. A nuaih za tel a ni mai tawh lo. A nuaih za li zanga tel man biakin te kan nei tawh. Mahse, Lal Isua'n a thisen a tlan ve loh a ni. Lal Isua'n a thisen a tlan te chu zaninah he biakinn chhunga awm te hi kan ni. Helai biakinn rawn thleng ve pha lo saw laiah daikil kara lo injection te, hrehawm ti taka sual bawi tang mek te an ni. Lal Isua'n a tlan ve loh zawk te hi kan dah ropui lutuk a, kan ngai thu tak lutuk a. Kohhran tin maiah hian Kohhran Committee te, Kohhran Hmeichhe Committee te, KTP leh Pavalai te hian thlarau bo te chhandamna lam tur atana Committee agenda nei ai chuan kan agenda tam berah hian kan hmasawnna tur, sum leh pai kan hmuh theihna tur hi kan dah lian thin. Chuvangin, hma pawh kan sawn, khawvel thila a lang theiah hian hma kan sawn nasa lutuk. Mahse, kan hnenah hian Thlarau Thianghlimin hna thawk hlei thei lo thin a ni. Zainah pawn Durtlang Kohhran hi Dan zawhkim ringawt pawh 2000 chuang fe an ni. Khawiah nge zaninah hian a tam zawk hi kan awm? Engati nge Lalpa hmangaihte hian a biakin thianghlimah amah pawl tura kan thlen theih loh? Hmanah chuan Durtlang ka awm thin lai hian ka lung a ti leng thin. Zan rei deuh deuhah te hian biakin tlang atang te hian leh hmun remchangah te mi thahnem ngai te hian an theih tawpin thahnem ngai em em in Pathian thu an sawi thin zan rehah ka mu ka than harh hian ka hre thin. Vawiin hian a va reh ta em. Kan hmangaihna hmasa hi kan lo bansan tawh a, Ho Lalpa hnenah in i kir leh ang u. Lal Isua'n a thisena tlan te hi chatuan hremhmun lam panin Setana hian a khalh mup mup asin. Anni pui turin i kal angem? Zaninah hian Pathian hmangaihna hi a ropui em a, tihian min la zuh a, a rawng kan bawl theihna turin hun tha min la pe nih hi. Chuvangin Kohhran hote hian khawvela buaina sualna ral lo lian zel mang an thlak tak min chimtu chhungkaw tin maina kan harsatna te hi He lam hi en lo zawkin Lalpa lam hi en ang u. Chutah chuan hmangaihtu Lal Isua Krista hmel kan hmu ang a, a duh zawng angin kan nung dawn a ni. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.